Ole tuntum video a chuan footage danglam tak tak a thlen chan soifi harsa tak tak te kan tarlang vele don ani he footage maktak khi viral video tam taka upload ani parka zana ponlama workout na manrua thil thleng ania footage hian engthil nge thleng ti chu min hmu tir ngal theyang alan danin he in soizoin manrua hi mangtu tu ma omlovin ache ane police role te chuan workout na manrua hi an huala alan danin ama mai hian ache ni in alang he thir leya in na thom he abeng cheng tak zet bok atira police officer role te hi parka anum ngot na chan hi a hriat lo chungin viewers then khat chuan police te chu tol chung mi ten chui chiang turin an ko ani an ring police then khat hian mak an tingang aniang an phone chu la chuakin an record nge he footage hi internet a post ani hnuin social media site tam taka andar chak hle viewers tam takin hei hi inti dernani antia hei hi alem ni ta se police officer tam tak he thil thleng wang ringuta kalkhom chu thil ho tak ani nge yang ti chuan he footage hi enge ingai ve dan le he footage danglam tak Ireland ami hi RTE Radio 1 a upload niin RTE hi Irish Public Broadcasting Service ani video hi mi pakhat kara thu kungsira dingin ainjana chuti lain radio hi ain play mek lain camera chuan vanlam ahoi car le truck te chuan an tlan pel bok engkim mai chu pangai taka alan lain vana chuan thil eng tak pathum chu alo langta alan danin anhunga hian khuin aum zuya alan dan bera chuan he thil danglam takhi atla thlani berin alang hetia an tlak thak mek lai hian eng chu a aya tam chungka ra chuan alo lang tuna chuan eng paruk leilam pana chukthla mu tura omta ma se an zawai hian enge an ni chiang takin a hriat theilo thom engma an siam lova chubaka an rong awarba ka hian rong dang abula hian mu tura omlo bok hei hi pok thei thil ka chu ani thei mai ngem ti chu rindana om ama ero chu maktakin hetia camera an lak reng lai hian an kalson lea atopa mu thei lovin anom zui ane mi then khat chuan military te thil ti anian ringa chuti lain UFO lam ring tu te chuan he thil makhi khovel pon lama mi ani an ring vele thong tun thlengin hei hi thil mak alani chunzom reng YouTube pa mi makta duai khat chuangin an en he footage maktak Strongville Ohio ami hi Treasure 88 apos ani chientene na ramhnoya an chuin he thil hi mu anin beise lo shim kumsang hi som khan chien za ho chu zana ramhnoya an chu khowa paranormal lam thil borua ka thok chu thalak anin beise ani ramhnoya mun rang chu than la kwala an thil mu te chu an da tha theinan hei ba ka hian an ma ni ngei po thla anin lak sak ton boka mun hlatak an kal lai le camera lam hoi zonga anom lai te chu mu tura ombok engkim mai chu apa ngai vek niin alanga nimasela anhuwa thalak then khat chu endik na nei ani thalak then khat danglam tak mai mi thong tu mu ani tlat ram hoi kut ni om tak chuan thing chu alo vuan he thalak hi a aya chianga hanti nai hian thing phena hian mi hringlu ang tak chu mu tura om hemi zana thian horam chuak hian thil danglam tak mu emo thom hriat engma an nei lo thung eng thil nge he thing phena hian biruni tang le an zawai chuan him takin ina an hole vek theya mase tunge sia he thil danglam takhi ramhnoya ala om reng mai thei ani dragon te hi atak nge lem ti hi mitam tak ngai ven ania dinosaur rural te hi dragon rural anga soin
hei hian in hnial na tam tak a chok chuak bawk he footage danglam tak hi YouTube a Nevers Pukuin upload ani video hi a chip chiar hle a China a khote reute a ain chana mipui tam tak chu pon lama omin an camera chuan van lam a kok footage a hian engkim chu a fel fai hle a chhum var danglam tak ti chau lo hi chu ti chuan rin lo takin thingkung chunglama chuan thil engemani chu alo lang mipui te chuan mak an ti in an aw na sa hle a chan chu ma sang thon thuwa Chinese dragon ni om tak alan wang hian ani video hi ti hnai ni in dragon taksa hi chiang takin a hmu thei boruak a hian cholam zongin a hleu ani ber a mei ni om tak chu a hmu theia chu baka a ban le a ke te po chhum a han thlen chho chuan portal danga kaltur ni om takin a bo zuita ani viewers te chuan he dragon hi CGI anian ringa chuti lain mi then khatin Chinese dragon ani an ring vele thong footage a kan en le tur hi thil mak hi ani rengot mai Netherlands na ghost hunting hian internet alu khat ne hle hei hian Western Europe ram hnuaya en thil nge thleng ti chu mitin anga eventir footage a hian papakhat chu ram hnuaya aluta thom danglam tak lo chu na chu a chui zui hlawak lo atanga lo lang chu mishing ang tak pinzia nei ani alan danin ban le samsei tak aneya abak chu chiang taka hriat thei ani lo henung chadanglam tak hi thingkung phena abi rutlat video la tu hian henung cha hi awin alampan chuan atlan pheya nima sela abul hnai a thlen hmain abota ane hei hi atop na emo iloti mai thei nima sela hei lo hi thildang ala om cheu mai video upload ania changa ni reiwak lo hnuwa mi tu ema hne na changin text adonga henung cha lo chu na hi an hriat thu asoi danin henung cha hi mishing chimpanzee le jin an hriat lo pakhat chu lepa experiment nein andel bomani thu asoi text hian asoi danin a hming hi typhoon o2t ania mase tai tia go ani ram hnuaya hian awak vel thina nimasela mi tu man sarkarin experiment ti na mangti an shelo nimasela video in asoi hi belchian tur engma aumlo thung chu wangin chiang takin engma asoi theilo amaro chu mitam takin YouTube pa view tam tak lo duwa wangin an chang chop ani an ringa nimasela mi then khat chuan nung cham hel hriat lo ani an ring tlat thong henung cha hi lepa experiment ti nana an siam nge ti chu tun thlengin hriat alani lo YouTube channel a to hits collection atanga alandanin thla emo thilsiam danglam tak ni lo hei aya danglam hi kan endona hei hi khovel to phun tur sign ani thei mai ngem ti chu mitam tak rindan ane footage iraka an lakhian ama sebera chimbal ni om tak apianzia amom chu alantira adinglama hian or pang tak lian tak chu aombok he thil danglam tak hi mi engmozatin an huninge tur ane maktia wangin an rak na salhe he or maktak hi ahan virtuan mi puite chu an rak ring le zual footage hi hanti nain he or phi planet ang hle alandanin chum lian tak khian khuin avir kwal ani ber nimasela ingthil nge ti hria chu main clip hi atop man ane mithen khat chuan thil sual lampang ni lovin vanram lu na zo aniang ti ten an soi ti chuan hei hi enge nia irin vele CGI nge khovel to phun tur sign ni zo kangle ole tuntumatan chuan khadi zong khani ye footage danglam tak tak kan han tarlan tak tia khan engkhange atak tak nia irin vele comment lama milo shetir vedonia